te in zawai chi bai kan bu ma sa chewa voin chu tho tam ni ania ti tur fak om lowa hei ro sur box ya content pakhat photography chungchang karon ti vel mai don ani ka thitlang em le khala ni ching mai khan ha chiu tura soilak lo lai ka lo ha chiu pala ni pon min lo khethiam don ya pon ni sela kan riat chak deuh mai request ka don ve fo chu photography hi zon na tla kan ni em pi te thala tu te hian Engzatnge in Hlawh ti te hi zona ka dong fo mun then khara phei chuan YouTube kan ti ta ka chuan hetiang te hi ron sei ve thila min tia min request ve zo hin om thina wangin voin chu tiang lam hoi deuh chung karon ti kual vel don ani in bot sai na san em kan nei lo ma ro chu kan sei zur thei thoin ka ringa mane e zona lam thil te ni wangin YouTube content pakhat atan voina hian photography hi e zona tla kan ni em ti te Engzatnge photographer in an Hlawh ti te a hau takem ti zong hi ron sei chu ka lo tum don ani ama sain photography hi pathian khoina zara kum som ni don ka lo lu chil ve ta ti hian kumin hi akum som ni na ani ka bul tana tangin e zon na ta na ka man tan ang ani chu ama ta chon photography ti tho si khan chanchin bulam te a news lam te poi ka ziak ve thina rimoi huang te maro chu tuna chonin photography a hianin ka in concentrate deuh hleka ka thur bing deuh hleka ni tilawa chon karlaka inriat angin hei YouTube te thil thang thang karon ti ve thina chu ka na tlang pui chu ni moya maro chu ka izon na ber ka ti pui ber chu thalak ani thalak hi kum sang ni pali tang khang ka lo tan ve to vo in ni thlengin chum lo chat loin thla ka la a pathian khoina zara enge mal som na tam tak ka donga pathian mal som na voina hian chu ta ringot po chun sharing nei tham sei thiam lo share tur tak hi oma pathian ro puina han puan chu te poi cha kom khop maya chu mi kara chun amaro chu pathian chu aro puisa to a kalaka hian ka hne na hian en puang fo thina he thalak mang hian ka soi zau lawanga chu ti kara chuan kabul tan dan te kan soyanga ka soi fo to thina photography hi to zong kan soyanga ka lu chil ve ro yani sarkar na aya ka than ve khani wangin pathian point nasa takin malmin soma vo in ni thleng hian karil rumang anna te tin khatin ha soyang karil rumang anna zong te ri a harasa taka bul tan ve kan i wangin vo in ni ai ro chuan pathian o puina ni sela kan ei phak lo rang te min nei tir tu chu photography ani chu pathian mal som na ka don kan soi ve lo kan i chu hei hi 1DX camera nia kabul tan nu rei vak lo atanga kan nei ania karo khop moya tun thleng hin kala manga he kan pom vel mai ni hi ei zon na tla kan ni em ti lai hi kan sei du chu ei zon na tla hi thil hi ani theizel entinan na sang sanga hian ei zon na tla lo po hi om lo thata ka kan ti chuan amaro chu athiang hlimem ti lai hi poi mo thina thil zong hi ei zon na tla atana kan chu don chon a thei tho mai thei maro chu athiang hlimem ti lai hi poi mo thina entinan rui lo zor te po kha ei zon na tla te chu ni mai theya amaro chu athiang hlim lo ani chu wangin thil thiang hlim chin kha kan thliar thima poi mo ta a vena po hian photography chungchang han sei tur hian ka fit view kherlo mai thei amaro chu tunlai photography mingpu anga chuan ama sapol te kan lo ni re wangin mal soma photography tia ming phu ve to kan lo ni wangin karon sei huai ngam ve mai ni chu ka ti tia hian lak vak lo te po mai theya then khata na lok thlak te po mai theya en berne ka soyang o e zon na tla kan niam ti lai kan soi lo ka nge kan soi chho mek boka tai mataka thla ilaka i thei na zong i pek chuan pathian in mala so mang cheti lai kha pathian mal som na hi omani ti lai hi kan soi ma sadu a keipo thiam loin zirna po pakhat ma ka nei lawa a than pa in maro chu vo in ni thleng hian
chapau na ni ro sela chum lo in ti moyang I enge thalak tur om lo khopa hre om lo in tha kala la chho zel ani ti chon soyang hun masalama te chuan thla kan lak tan tir lai khan nakin huna chuan thala thiam ten lo pung ve zelanga thalak turi wang zelanga eizon na tan hian atlak lo angem o ti hian kai ngai tu ha fo thina daril rui ha ve fo thin ni ma se huna lo kal zela pathian hini tin ni ti da che ni tina ni tharamin pethin tu ni wangin vo in ni tan hian vo in ni tok ti ang zel khan pathian hian he camera mang hian voi khat mai ka chung kwa se omin min om tir lo ani chumi om sia chu ngei in min om tir lo wa kan ma mo tin reng he thila wanga mal som na tin reng kan don hi tam lu tuka ti mayang ti chuan ril ru har sat na mang an na tam tak nei thin mai la ni tin mai hian pathian kha ama khai roin tum chop thin ani chu engwangai kan ti chuan thei patop chua ka be ve thin wang ani ka be han ti la I tong moi lo ni lo sila ti hian hei tu lai min hu tu tam ber chuan in YouTube lama tang min huin karinga kan han tong ve zuwa YouTube lama te ti hian chung ko thil te mi san thil kan buai pui ve kan ti chuak thina heng hi akar la ka ron ti thina ni entinam ka thala lo kara chuan YouTube content hi ron siam ve zel ka tum tho hei voina por wa sura ka chuak thei lowa tian om mai ai chuan ka ti YouTube content ka ron siam mai ani ti hian a thang e thalo po ka khelo eng poni sela photography hi I lo tui ve don ani chuan I ti tak zet lo chuan engma ni chung lowang kan ti hun lai le kan ti nu poa thala ve ka tong lo holo sela an lo ngai thani poin thala ve tam tak hian an chun zong pe lo a chan chu a ha thlang lu tu thala khi ha thak lu tu ka ni leng in kan dinanga ya in nei na te thla kan lak thina wangin ni leng in kan dinga kan thu hlei thei lo a poi mo piang la turin kan kun zuk anga ya a chang chon kan deuh te nga ya chang chon khup tom dewa kan lak te nga ya ha thak me mani chu kan print top lo le nga la engtin nge kan ti thin kan ti chuan ina kan hona kan in bun ruwa ka ta chuan na in chan che ha thak lu tu kha thak lu tu ati pe lo tan chuan ti chin lo thrim tin a ha thak pi lama khan mi ta kham em ringot moi ni kan mi thi a kham em ringot zel thala dang pon ni thowang mi ta ha thina ni chu wangin hanin relax te kan du thina khoi amote ke phe chu in relax nan hen hei in huang hian keyboard te ka bula ka da so son guitar te ka in chop dula I zai mi te ka lo ni wangin thla ka lak lo sorry ka edit lak lo lai te hian kan tho hluaya chang le ka zai waka khatiang ani la tui dang kan nei lo chuan thalak ngora chuan ril ru kan pek chuan a ha thlang lu tu then khat chuan in biking lam ta ponianga ke poka tui thowa khoi lai mo a wa chu ve le zo hi ngai thin ani lo chun mit te khama taksa te po khama ti chuan ni leng in thla kan la a zan thum thalak edit alo ngai le a ta chuan kan thona file ma te kan thona then chuan aizola te pon print tir thowa kan pe chuak chau thin ani how tak em ani ti lai kha kan sei duwa ta chuan Engzatnge Hlawh ti te poi ron sei ka duwa a chi na sei thei lowa thala tu ni hi ka sei zo che ang khan how tak em Hlawh chung chang he chu ani fak khana sei thei lo ani ke po hian Engzatnge ka Hlawh min ti ta ula ka sei chung lawang a chang chuan atama chang chuan atlem ti khani mai entinam ke ma bi ga chuan wedding photographer ka intia han tila kan thur bik dewa in nei thla kala hnema hei tun bar thla chawa te September October ti velte November thleng ati khan booking kha chole to ni tuna po ta chuan in nei pakhat thla kan lak hian alo bera sing ni chau hi chu kan ti ngai thin sing khat sa nga te poniang sing khat te poniang sing bi dor kan ti nga ya
a then phei chu singli singa kan ti nga ya singruk te po la kan nei ani Mizoram chung anga po chu wangin a ret che kha hriat theilowa an du dan kha ni maya entenan album thadeu te klema special deu ten du chuan aman kha to vele zela ti la ya kha kan sei du a Engzatnge in Hlawh anti khan constant dewin thil kha angai reng angin om ve theilowa ke ni anga chuan chung don na ania a then kha chu minei nung tak tak anom la in then kha chu ron ban thram anom ve thina wangin in adjust kha ngai ve thina photographer dan po chu wangin Engzatnge kan Hlawh ti tak hi soi thiam hara avela chuan in riat thiam thei dan turin sing khat atanga in nei na bi ka chuan sing khat atanga mo in sing khat atanga sing sari kar tila te khan a riat thiam thei me ome chumi piala ma chuan Mizoram chung chau ni lo kai pon he galo la ve zau to thina phai lama te vairam lama te kakal ve zau to a chutianga chuan a ret kha dang le ta khatianga kha chuanin anwai bi lo chuna kal chi lo ta ni thunga a chan chu kan kal chhum khan na kan chan cheu phai lama thla kan lak don chuanin hun kan sen teu ngai kar khat don kan sen ngai a khami chung khan Mizoram a thalak pahnih pathum lo nei man tai la kan sel ve ka ngai a chumi ai chu a o ve kha ngai ni chu lai chuan chu wangin state danga chuan thalak hi amana tlom theilo ti la kha kan sei du a Mizoram anga po ai zol khopol anga te kan lak chuan claim in a to deu enge to deu chan kan ti chuan ni thum min ma mo chuan ai zol kan ret ai khan atlom lo a to lo theilo wa a chan chu ka sei tong khan ni khat kha a hlut tu ka wangin a ret kha kan ti sang thin ani chulai chu thingtlang lam zo kholam te min lo dor ve fo thina min la dor ve tur te poin an riat atana kan sei du chu a waiting charge kha om ve ni ti la ya khani maya maro chu to vak khan kan met chung lawa to deu khan kan met chung lawa tlema budget mil deuh te pawh khan kan in siam rem ve thei thawani ti la ya kha kan sei du a chu keima tan chawa sei ne lovin ka photographer puitan te pawh kan sei ve lok du ani ti chuan Mizo Photographer Society pianga lomom khop maya an ni hian thilan ti tha mema an huanga hian ka vatel chialowa an mani pol hian ka vatel chialo na in enge photography workshop an tiang chi te pawh min on som ve to a ke pawh kalom khop maya min du saka min da thang chung lo ani a chan chu apol anga hang ka vatel ve lo na chana chu he poi zo la om to a na tinge tel ve lo min tia hey professional in ti to chuan kan buai lu tuka thil na zonga wat na zong han tia khan boi lo lam ni lo sela thil zong hang ka tel man lo ani ko than le khotla nga thil ti tura lo tam ve box sia I kal ve lo nga ya pen chu ve lo nga ya chu wangin thil zong kan tel man lo wangin pol thanga hian ka va in nom noi thei lo ani photographer big tak phe chu kan ha me ma su ka soi tong khan a chang phe chuan in rin ni zana te in khom kal lai tok zong in kan in putho vu chang he tam khop mai a chan chu in rin nia thla kan la thina shooting te kan neya a chang chuan thil dang thla kan la a kan holam hian zan khothim te lo ni to thina in khom kan tok vu thin anuam lo thin khop mai a ta hian photographer hi chuan hun bi nei lowa a chang chuan pathian ni at kan chuangai thin ni ei zongin ti mai la ta po chuan khak tu hi kan ei zau to a ke ma ni venga mi ngei po hian pathian ni ate nga ti ge na in tho a chu ti kha ti min tia adik vereng amaro chu kan ei zon dana hi ai nang chi alo tu te po hi a then kha chu sarkar ha thok mi then kha chu sarkar ha thok ten nia sarkar ha thok chuan timing an nei ani dar nga ten ba nga ti khan zirtop ni thlengan kala inrin ni pathian ni an ola ke ni chu entinan pathian ni a chiat to kan om chuan min ma mo thin khatianga khang kan wakal te ngai thina tha kan walak sak ngai thina ni pathian ni te po hian kan su ve fo hi ngai kan la lo chung tungela chuangang ala tu po khan chu lo po ni la midang in lak tho ngai chu wangin in thiat thiam theinan pathian ni a hian achang chung kan ol lo chang atama tin chung ku ang ten
tun pathian ni masalok pon mission veng lama chung ko thla ka la a chan chu pathian ni kha an kim hun lai takani tilawa chuan an ombawa thret an fa te pha ya ten oma khamini wang khanin pathian ni chu ve hian om thina chu pathian ni lai kan soi ni chu soi kol thui khop mai ka ti mai dong ka ti kha ti chuan a ha thak zia te a re chungchang te po kan soya mizo photographer society kha kan soi lut lenga an ni hian re thi anom siam an mani pola tangin anon siam nin ka ria mani ka chiara a thakop maya minimum cheng sing in nei na bi ka cheng sing khat chuang chuan maximum kha chun soi mi lo kha chu ala tu te du dan dan aniang ro hi sur dewa ari hi riat phak mo ka thelo hai ka mai khena man phamai theya chu wangin kan soyanga photographer hian Hlawh bi kan nei lawa kan Hlawh za ta soi thei lo ani tilaya kha Engzatnge in Hlawh ti hi zo la ka don thina wangin le YouTube pa hian lo la ti vela ti pani pathum vel ka tong to a chu a chana milongai sakula thome tin engwangin nge kan re thi to nge sing ani engwangin nge sing bi dor dora in ti lai kha om le thei ta ni ta chuan a chana chu hei hi ni ka camera man hi hei nuai nga man vel ani nuai nga tling lo de a body hi hei nen phei chuan nuai ru chho vel lo nia chuan hei hela hian ke chu camera hi in nei na vela te po pahni ka keng zela a chang chu pakhat lo chiat pal thut po enge mo hang om thaiania problem enge mo thil diklo de oron om pal thaiani wangin a ve nan pakhat ka pai nge thin ni chu wangin I camera pahni tal hi ka nei nga ya hei po hi a body hi nuai nga man velania alen si nuai thum man velania chu nuai riat vel chu kan thalak na man hi ato lutuk kan camera man hi to lutuk he lai mi po lo nia hei rengot po ate nai na to viau ni ti hian he rengot hi nuai leveling ka le ni tiang zel kha nia kan bung ru hi amana to em a chu wang kan thalak man hi asan ve te po ngai mai thei kan bung ro to wanga kan thalak man ti sangot ni loin bung ro man to takin thla kan wala a thei patop kan chu le a kan ha pui viau ni ni le ngin thla kan wala a zan ni vel tlaiwar deuh thoin kan khoi le ngai chu a ha thlang chana ni ta chuan cheng sing khat chuang kha chu anami alo midang kan soi sel lam ni loin min lo the thiam se makeup artist kan soi kual lo kange makeup artist manatan hian in nei na hian cheng sang ria ta tanga sing khat sanga te sing ni te an seng khre mi alo chu makeup artist ka da niam na lam ne lovin kan thiam don lo makeup artist ka aro pui lu tuk amaro chu a chei tu te khan he ta jing kar an lo kala dar kar thum velan cheya an ni pon sing khat velan hon thei ani an bung ro man hi makeup artist ne hagan cho pol de hleka min lo thiam ro ka ti kha an bung ro man hi man to tak thon mang an ni pon ma se kan soyang bok khan hei thil man to mang ve kan nia an ni po chu an to chan de po ni an thiam na pi lama khan ti chuan makeup artist in moi taka a chei to nu thla kan lata a chei moi lo chuan thala khan dal thei mi lo makeup artist ten min pui ni chu kanin pui ton ti chuan thla kan wala chuak ta mo nu te shooting te kan han neya mo nu mo pa te ti mayang mo nu mo pa ti po hi soi ol sam de wania then khathian an khel thina mo nei tu nu mo nei tu pa ti hian in nei aw vela hian a buai thak lu tu ka chu wangin mo nu mo pa han ti mai te hi a ol sam ve tho mai ka tia mizo tong dik chu ni chelo mai theya I antinan in nei nia chuan mo nei tu chu mo pa khania mi pa kha nia chu mo nei tu pa kan ti chuan chu ami pa kha I mo nei tu ani tho ta ni khatiang kha soi turatam I am mizo tong zong pon mo ti ringo chuan mo nu kha ni mai mo han ti ringo ta bo hu te hin oma maro chu hei po hi
mizo trong ti hau sakna chun a that lu tu rualin a lam mai ta ni chun mo nu mo pa ti ol sang wangin ke pon hei kan YouTube channel ate point kalam fo thina mo nu mo pa han ti mai hian antina than la dona mo nei tu pa han ti ang chi ka chuang liam lu tu a chan mo nei tu pa han ti mai te tin mo pa han ti te khang chu mo nu pa ti na ni ta ni a thil kha boi thak ve de hlek om thina wangin mo chung chang a sei ko lo kan chu nghe cái sợi lai khá các thầy hiểu thút makeup artist chúng ta khani cái sợi thì chuan khan nal ta cái cần vala khan makeup artist mỗi ta cái aron ti khan ai cái combination cái chata ni amai ro chu photographer ina athual non le lai chu kan thil lok chewanga makeup artist thiam tak po hian mo nu mai bol deuh te mo mai duk te mo anti tak tak khi chuan kan camera tang hina chiang sia ta khan thual non le ngai thina khaminia I mo nu an chei kha a mai bol lai ta kha thuk zolo chin nei thina ni khang zong zong kha ke ni chuan zana rei tak kan chip le nep tep thina ni ti lai ta kan sei duwa chu wangin khai khin tur ani lo rualin thil pahnih soirem tak ani wangin makeup artist le photographer kan soi ni chu a Hlawh chung changa khan ka soi du na chana chu helaya tira garon soi an khan mo nu mo cheina na cheng sing khat seng khre lo khan photography a hian cheng sing khat sen an khre tlat zel then khat hi chuan chu lai chu kan soi du chu thalak pakhat hei tuna po hei ka thalak lo langa mo te an thalak kan khoi chung hi rei ve lu tu kan ati moi chung rei lu tu makeup artist thiam vak lo ti mayang ina an chei phei chuan photoshop a hin kan chei le thina ni keima ni hiam kan thual non le thina ni chung zong zong kan na ni wang in nei man hi ato lo thelo chumi pialama ni leng in kan vading ha a zana kan khoi le ngara ti khan arem gan tum le a chu wangin photographer te hi in mana to ati ngot thelo kan na kha hau tak lutuk ko ngana a tak safit angai ani keipo pathian khoina zara risel na te kangai poimo me ma pathian khoina zara tun thlengin har sanna kala nei lowa maro chu kan thu ni lo pathian thu ni van nei na te poni anga ti hian dul kiar te ka Hlawh me ma ka dul hi a kirang ti ka Hlawh kan chuak tem sia catering khoya mo kan nem sia photographer dang te pon an nem ngang to I ke pon ka nem to mun dang a hen ruai kan the de oreng maya mani in ai lo tui zo box in zoom te har thina ni maro chu thala tu ni chuan dul kiar rem lo kun te nga ya a ha thak te fu kha nga ya wangin kan ha lutuka taksai ti fitanga ya ni ei tha te po nga ya chulai chu kan sei kol de du a ato chan te aman san chan te kan soi ani chu makeup artist te ka thian te tho an nia min huat ka ring lo an mani kha soi arem ema makeup artist kher lo a po mo kor ho mana to lu tu mo kor ho man po ani tho sing thum ani chho vek thui tir phei chuan a then phei chuan nuai chuang an senga nuai don seng an tama kan va riat to china chu wangin an phei khok man ringot po sing thum te lo nia chuti kara photography mana sing thum an sen ngam lo chuan a fel ve tlat a chan chu khoi lai nge poimo berti do ni la kan thian dang te chu ei zon na dang ti khan in min lo ngai hola wang photography bi ka fak du wanga kan soi ani chu photography ka fak chiam ve de du a voin chu wang kan soi zau de du a in nei na rawa hian a poimo ta bera chu catering te po kan tia chuan on ei teu min an ei teu a lulut tu ma se then khak phei chu som ni lo te pon then om nai vai mi le kal pa mai meron ei te pon om mai thei mun then khada chuan ma se chuan ei zowa an puara a zo der tin makeup artist po kan soi lu lenga chei kha chu
cái ni ta na lulu tuk mau nu ta na lulu tuk mau pa ta na lulu tuk in nei ni an moi ni bera khatianga an in chei kha chu amoi lu tuk a thalu tuk makeup artist ho an fak om lu tuk an thiam lu tuk to amaro chu kan soi du chu atlai zana an phi re le vek are le vek photography chu ko fak ma mai o photography ka soi tum na wang zo ki ka soi zaw ni chu I lu te hemin krep mai ang ti Hlawh ang reng khop mai photography bi ka chuan thla kan la a moi takin kan pe chuaka ti chuan kumalo veipon an en non zin ber chu photography ani an fa ten lo pianga he kanin nei line ti an so chu photography ni thil dang alang to lo chu chu thalak lut na ni in nei kher po ni lovin thalak eng wangin nge lut thalak chu thil da that the rei tak document poimo tak ani wangin thalak poimo em ani a poimo se kan thian vek kha photography huang pi lama po entinan tun lai khovela chuan thil kan ti don be rangi thalak ngai vek to jin chuak don ila thalak anga ya passport siam don ila thalak anga ya aadhar card ti don ila thalak anga ya chu thalak kha chu omreng tur chin chi tur thil poimo lu tu kan wangin thalak bi khi kan soi vung deuh hlek ani chu wangin aman alo to deuh ani poin hriat thiama kan tiang maro chu in nei thala tur keima ngai po min on bet chho tur an om vele in karinga tikhan khang te po kha kanin adjust ve thei ani ti kha kan soi du a to ti rol khanin a to viau chuang lo chu thil dang ne na khai khinin kan soi kwal ani chu ti chuan nei wedding season ani chhole do na keni po na kanin lak fit chhole ngai do na pathian zara tun thla hi august thla ni wangin in nei lo thla kan ti khania mizo jinga chuan mizo te a chuan mase august thla po hianin in nei khala zau zau to tho kan zom fam kim vek kherlo ni mai theya en po ni se ha chu thaveka august bi khi chu kumtina photographer te all tha timayang thil dang chu kan la thowa entinan function dang te thil dang kepon kala thewa tun thla po I khatiang ani wang khan te han ti hlui le sai lai ka theigil le thina august thlabi ka hian kan online ni wangin voina po he content karon siam ania september alo ni chawanga tikhan mi ten palai ani tir chawa tikhan nei chawle tan don ani chu wangin in nei khan chawle nok dona photographer te hi chuanin mangai na hi apoimo em ani kan tuipui em ani ti la ya kha kan sei du kan hun local zel tura in nei thala turten hey photographer thatak tak an lo piang chuak zela heng zong te polo dor ula ke po milo dor ve zel ula ti kha kan sei non le du ani moi tak takin in thla kan la zel don nia photography hi anuam em anuam ti takin na ka thoka I ka tui chil em ke pon hey zana te hian angol hi kan ve ka vei lak lo to photographer ni chu ka chuana mun then khata te hian thala lo po ni la thala don rat ni in hriat na te oma tin khoi amo hian han kalila thil moi deuh han muila a engul hi kan te zung mai thala mi lo mai la khatiang vel kha kan nia kan tui chil to wangin tin ngaro ka sei to lo wange ka sei thui don tlat ka tui le lak lo ngai ngai thape lo wang en poni se photographer te hi an ha ve thina in neina te non kala khoi amonon kala in lo ruai ni chunin lo duat ve thin no ni ti kan clipange min lo thlir saka wangi kaloma tum lo dewin content karon siam ve mai ni hi then khata na hlok pui chi ani wangin le rian zawnan kana soi ve mai ni in zawain lom thu ka sil chewa ka channel subscribe lawin on point min lo subscribe zel ula content hazok ron ti zel ka tum dona hemi zoa hian request ka don zin ber chu photography chungchanga phone a thalak dan lo seiro antia chu photography chungchang kan lo soile theini chuan ron ti lan ka tum donia in zawain bye bye